le thlir tu dom tak tak te tun tum kan video en tur hi atak be chana chan movie mu nom le ril ru khoi zet mai sang ni som parukan ti chua vai film sarap jit tiania achung thu kan lu chil tak tak main a historical phung kan riat thiam the jok na na tlang pui lo soi ma salok taila India le Pakistan in ram rina state te hi Punjab Gujarat Rajasthan Jammu and Kashmir ten nia he movie chang tupa hi Punjab a nin ram ria Pakistan sipai ten manin kum som ni pathum te meu an ram tani na an tan tir nu athita ani atop khengi lo en ve nge don nia in chir lo topang a mu nom te mai nio tuna lo lang mai chemel chelo vezet mai hi sarap jita unau nu dalbiri ania sarap jita in a lo holo na chu ninga velai ani to wangin achung te mang angin an theina zon zona zongin kho chung mi zong zong deuh tho a chan chin an hriat le hriat lo an zot kwal deuh vek to police a pon thlen to nge ngea ma se tu man an lo ngai thu tak te chiam lo sarap jita hian nula dang ngai zongin chunu nen chuan an tlan duna niang ten lo ti khum vel tamai mai sarap jita hian nupui nei to in anupui ming chu sukpriti ania anupui nen hian fa mei chia pani an nei to nge ani sukpriti pon apasal chin chang engma hriat silova hetianga ninga zet mai an khuang cherbo mia mai chu hriat thiam har atiin alungai lea ta sarap jita chu a chanchin engma hriat lovin thakua lai abona ni ta hun sang sanga te athlak tar ma se engma chanchin thar awam thei chuang lo ni khat chu beiselo takin dalbirin lekha thona dongnol maya chu lekha chu sarap jita Pakistan tanina atan tuan hriat tirna ni chu lekha chiar zo chuan dalbiri chu tap nga zoi mai kan lo hriat tur pakhat chu kumsang ka chukwa som ko lai vel kha chuan India le Pakistan ram in rina hian engma fencing tiang reng ala lova mumal lo takin ramria lung an phun topa ta chuan India Pakistan tin an ziak ringot ani abik takin nachina kan soitak Punjab Gujarat Rajasthan Jammu and Kashmir vela cheng te tan chuan Pakistan ramlama valu mai olve tak tur chu ni reng ani zan khat chu sarap jita le athian pa hian zu an ina sarap jita zu roi chu Pakistan ramlama alo vamupal ni in Pakistan sipai patrolling ho chuan mu in an mana tanin she zeta an norliam tangot mai ni chu tanina chuan Indian mi engemaw zat po tang an lo oma tang ho chu Pakistan sipai ten anti du da hlia cho e tur mu mal po pelovin bom chung chep taka re tak tak an khung thin ni khat chu sarap jitan khungna bom an ron honga sarap jitan an chhuat to do na motin alo lom man hle ma se chu awm na bo ma sa zu an ron thlaka an kal nan le mia he tan in veng tu te hi anun rongin an sual hlea ran hial po tiang hian da ila an khongai thlak ve ngotang ni khat chu veng tu te sarap jita hne na an local le a nang hi sanjit singa kanrama bom ron ti puak tu khai ini tiro tin an ron do pa sarap jitan ani lo zia thu chiang taka asoi point an oi du der lo boma tangin an la chuaka a letling zonga khain dim doina tel hau lovin an soi sa hrepa an soi sa khrep nuwa boma buk an da le tani atuka chuan atan na boma tui an ron lei lut le ta ranjit singa ini in puang vatro thi du lo chuan ti in tui an ron lei lut zela sarap jeta chuan hetia thi ngot ai chuan ti in o ranjit singa chukani khonga in ta tang hian min la chuak vatro ti in ani lo na puin a chang tak mi ani ti chuan sarap jeta chu la chuakin thomhno pa ngai tak anin bel tira sanjit singa kania Pakistan hun sang sanga voi tam tak bom ti puak tu kani ti in media ma anin pon lui tirta ti chuan case dang or lai mi somnen ko turin an shruaita chu ko tan lu main sarap jitan aloyar pa hnena pen le le khapona dila aloyar pa chuan phal takin alo pe ve mai man mo takin a chung te lekha tura ziaka ti chuan in ko turin an lutta sarap jita lekha thon a chung ten an lo mu chuan an trap tlok ringot mai ani na taka chuan dalpiri po hian a unau pa tan lekha thon engemaw zat a thon chuak to a ma se chung a lekha ti chu address a book alo let le zel thrin ni khat chu chutia dalpirin aunau pa sarap jita tana lekha thon atum le lai tak chuan nau pang pakhat hian man mo taka ron kowin TV a sarap jita alan thu aron soi
ma se dalpirin TV omna vathlen chuan aunau pa chanchin an soina alo top man to urdu chanchin bu pakhata hian sarabjita chanchin an ziana an muchuak le a dalpir hian urdu lekha a chhiar thiamlo wangin apa awahmu tira chu chanchin bu phone line a chuan sarabjita chu Pakistan sarkarin khai hlum tura achung thu an relna alawin ziak kuau mai amero chu an khai hlum tur ni ro an ziak langlo thung chu thu an han hrele ta zet mai chu an mang an na a thu an ni ta kher mai dalpiri chuan ti the engemo anei takin ti in EMCM ne na akala an ni chuan prime minister in ti thei anayang ti in prime minister an lo ko mu dalpiri chuan prime minister mu thei na tur appointment a boy pui ngal char chara ma se a mu thei tlat lo abei dong du chuang lo awan nei siamin thlakhat nuwa prime minister chu a mu ve thei ta shama chuta prime minister ma anaw chanchin te chu soin poi a khoi lo ziale tan pui sham turin angena kanram politician then khateang bokin prime minister point dalpiringin na chu abo zui tur thu in alo changa chuti lain sarabjita khai hlum hun tur anai ve zel si chuti lain sarabjita po atan hmuna tang tan in dang chep zet mai le trop zet mai mutna cho eina in thierna man kop vek ngai angchia khan an nor lut le ta ani tichuan hun le kumte lo vein sarabjita anman nu kumlina a Punjab le Pakistan in ramri na chu fencing thataka siam ani to a dalpiri hian anaw le kharon thonin tun hun hi ni jok se chuan tuna itor angkha ituar lo tur ti in apa boral to thu po ashil boka dalpiri hian aunaw pa hi ammangai hlea za po don zolovin Punjab chief minister nena khongai avadil le ngial po in anaw khe chu an lo bo zui sak du lova achan chu mi tam tak tele an state chief minister ngei po hian sarabjit a hi misual ranjit singa tak tak anga an ngai tlat wangani dalpiri pon kongdanga hriat tolo wangin amonu nen sarabjit a fatinen konglaya poster pakhat theu khingin an lung oilo na ti lan nan nor an huai hot tangot maini dalpiri te nor na chu alo thlod ngot bik lo ni reilo te hnuwa lok sabha thlengin soiho anita a chuba ka Canada human rights pon lo hria in sarabjita chu atan namhuna mutura an ron kal tu thu an puang ngal chutia human rights lamten o an ron nei ta ka chuan sarabjita kum tam tak akuta henkaf an bun tir chu an phel sakta a atan namhun po an ti fai sak bok New Delhi a u dalpiri po thu soina hun pe kania ta chuan dalpirin a u naw pa sarabjita hi misual sanjit singa ani lo ziale phai leile thuan a nathok mai ani thu war takin asoya Pakistan sarkarin aunaw pa hi an chuak ngei turani tin a soibok lelama Pakistan rama ve thung chuan sanjit singa hi in chhuat turani lo in chhuat chuan ka in khai hlum ngalang ama wang in kan chung kwa mi tam tak kan chana ama wang bokin tun thleng hian kan re thei pha ti in Pakistan mi puite chuan sarkara o an lo chhuat na samaya kongte zo in Pakistan mi puite chuan sarabjita hi khai hlum wat turin an ram thu nei tu te an nor ve reng bok dalpirin anaw ni na huai taka ni tin deuh tho aw chhuwa puita ka chuan India mi puite zinga sarabjita thlop tu ani telin na men lawin an pun bel renga India mi puite zinga sarabjita thlop tu an pun ta ka chuan sarkar pu in angai tha thei mai thei ta bik lo India sarkarin dalpiri te chung ko tan visa an pe chuak ta a sarabjit apon kumrei tak a hmu to lo a chung te an ron kaldon thu a hriat chuan a phur in a thei angin alo intify sawa chu ta le an han in hmuta chu alung chhia a trap lo tu ma anom lo a u chuan lo lungai reng su itan ka bei changang dam takin kan rama kan kir le em ang ti in a hne mol renga tanin veng tu ten hunan pek le mem wangin an duang po soi man lovin an kalsan alo tul le ta a anaw an vatlo zo chuan dalpiri pon Pakistana anaw lo yar kha afa bungngala chupa po chuan thulom om shil tur engma lo nei chuang lo ma se chance pakhat chu a om thei
chu tuna tanga nilia hian Pakistan sarkar a in thlak dona sarkar tharin Sarabjit a hi angai dam chuan khai hlum lo ve thei tho ani ti in chu bak chu engma ti thei a om lo thu alo shila mase dalpiri chuan engemaw ti thei an nei tak melin tin Pakistana michal lang thil ti thei tak tak te engemaw zat a mukwal zak zak reng tho mase dalpirin a be sayang chan nai ro a mu chuang lo an visa alo top ta ka wangin India ram an ron pan le ta a chutia beidong taka ram ri kana India ram lam an ron lu don mek lai chuan an hnung lama tangin sipai pakhat hian ron ko le tin tun mai khan Pakistan sarkar a in thlak thu le Sarabjit a po ngai dam ani thu aron soi chu an thu hriat zet chu dalpiri le chung te tan ngai thla ka fanuam donin mumang ram te po ang rum hial om sin an ni po an tho huaya an lom kher mai chutia thulom om tak an don lai mekin India ram lama chuan thulom om lo tak mai a thleng mek thung le mitam zok tena kan lo hriat to sa kum sang ni pariat November ni som ni paruka thil thleng Pakistan rolrala cheten India Mumbai ya Tas Hotel Kama Hospital Rail Station Mumbai Kabat House le Leopold Cafe beya India mi no naw poisoi lo tam tak an lo pong ka chiama mi za som sari panga thatin mi za thum lai an liam tum kha ania heng Pakistan rolrala chete zinga Indian police na anung chunga anman om chun amal kasapa thitura su Indian Supreme Court in achung thu an rel ni le dalpriti te chung kwa ron India rama an ron honi hi a in rual chi ani dalpriti te chung kwa India ram an ron honi atuka Sarabjit case le achan chin chiang taka lozir chiang tu Pakistan lawyer thatak pakhat Amir Sa chuan dalpriti te chung kwa muturin India ram aron thleng ve chi a tuna lawyer pa hian India le Pakistan a karton zak zak reng train ti chuan Pakistan a let le in Sarabjit lawyer atang pa awmu a chu lawyer pa chu Sarabjit an khai hlum don tho dia a hriat wangin he case atang hian alo in nuk dok dai to ni ti chuan lawyer thar Amir Sa an Sarabjit case chu aron la thar vele ta a tanina vakalin Sarabjit ming nge in avakau Sarabjit chuan kum tam tak aminga ko ani to lo awangin mak ati hle lawyer thar Amir Sa an Sarabjit hne na case alak to don thule lo lungai lutuk lo turati in alak chua thei nge a in rin thu asoya ti chuan India ram lam apan san le ta lawyer Amir Sa India ram thlen chuan Sarabjit te chung kwa chu ti pui ngalin keini hian Sarabjit chau hi kan ngai tu a ma se Ranjit Singh hi tu chi ange ni a khoya nge om ti hi kan ngai tu angai me lo Ranjit Singh hi chui chuak ma saila ti chuan Sarabjit case po a ul sampha sotang ti in angai dan aron soya chu ngai dan chu bo zui ngalin Ranjit Singh zon chu an tran ngala enge mochen an zon nuwa nikhat chu Canada tang journalist pakhatin ron phone in Ranjit Singh chu minglem chi sang mangin tuna hian India rama thu aron soya ti chuan ni reilo te nuwa Ranjit Singh chu an manta Sarabjit u dalpiri chu thin rim kher mai nangma wangin ka u naw pan na satakin ator pha ti in a an khum phiara Ranjit Singh la chuan deu so taka nui so in tuna hian police in min manamo itiamo kain man tirani hi reilo te a karon chuak le ngalang alati zui Ranjit Singh hi India rama man ani wangin Pakistan lamin an hriat pui lem lo kumthum alo vele meu chuan nachina kan soita kumsang ni pariata Pakistan mi rol rala che te zinga ladam om chun asmal kasapa chu November ni somni pakhat sangni sompani khan Yarawada Central Jail Pune a India chuan akhai lum tarup mai asmal kasapa khai hlum ani thu Pakistan in an lo hriat chuan na satakin mipui an thinrima Sarabjit Sanjit Singh ania an hriat chu anram shoi tu te hne na khai hlum ve vat turin mipuin an nor na sa hle chutiang boruwa kani ta ka chuan dalpiri po abeidong ta har satakin anaw ron mu in athei ang tokin alaron hnem tanga ma se Sarabjit ai ro chuan be seina nei tlem to kher mai dalpiri chuan Pakistan mipui ma a thu soin Sarabjit chu miswal Sanjit Singh ani lo ziale mire thei tak phai le thuan enkol tu ve mai minaran ani thu asoi le ngata
engwanga India le Pakistan hi in ho em nge kan ni unaw vek kan nia in ho tur chuang tu ma kanom lo tin thiam takin asoi bok Pakistan mi puiteril ru po at ne hle Makdeu main dalpritin Pakistan ramat hu asoi nu kar khat nuwa chuan Pakistan ram thu puang tu in sarabjit a chu thiam lo na nei lo ni in chhuwa zalen tur ani thu aron puang ta sarabjit a chhuwa zalen tur nia chuan achung kwatele India mi tam takte chuan ramria an lo nga ka chutia sarabjita an nga thap lai chuan Pakistan atanga phone lo kalin tan ina tanga an chhuwa zalen pa chu aming an lo ti sual ni in sarabjita ni lovid mi dang jok alo ni Pakistan ramina mitang an ron chhuwa zalen chu sarabjita ni lovin midang dai alo ni taksia chuan sarabjita u naw nu dalpriti chu atliak no pani ber mai India mi puite po an lung oi lo hle chutia be seina zong ti thon saka a ta ka chuan dalpiri ril runa lutuk chu in o hlum tumin alawin khai mana ma se an ron chan man lau amonu sarabjita nu pui chuan tichen hi rim takin kan be to a ngatinge tuna I be don tak mai ni tan kan la le turani ti in dalpiri chu aron fui thar le a ti chuan Delhi kalin nor an hoi hotle tan ta Beidong mai lovano na chuan Delhi Chief Minister le India ram shwai tulok tak tak teril ru na in sarabjita chu lak chuangai ani tur thu puangin ma an la ngala chuti lain Pakistan mi pui tam takte po in kongzo mewin sarabjita chu chhuwa turin anram sarkar an nur chanta ti chuan kar khat nuwa Pakistan sarkar po in thu thar ron na in sarabjita chu chhuwa ani tur thu an ron puang tarup mai ma se Pakistan mi puizinga za asom nga vel chuan sarabjita hi ranjit singa nge nia ngai tlatin chhuwa an rem ti thei chuang tlat lo Pakistan mi sarabjita zalen rem ti lo tu te zinga tangin inrol rukna awmta atan puite chuan a chhuwa don zana sarabjita churon be thutin na sataka soisa in munthum laya chemtein an vita ma se India ramlama zana thil theng engman shelo atuk zinga sarabjita shwai turin sarabjita chung kwatele India mi puitam tak chu ramria an ron kala ma se an mi shwai ber turpa chu damdoi ina thilawa ruangin alo om reng mai achung te an ron thlena tanga reivak lawa sarabjita chu athita aruang chu India rama ropui taka hopui ani a sarabjita thisa India ram aron ho chu India mi puite an sain an rilru anal kher mai an tuar tak zetani tichuan zong tor ai ngawin a tuar tiang dewin sarabjita hian misual thi ain athi phata ani movie hi munomi ti zong ani chuan khongai takin min lo like sakla min lo subscribe sak bok don ne o